tun trum chu thil dang lam deuh hlek karon ti chuak dawna a hun lai ani boka khovel footballer thiam ber anga mitam takin an ngai Messi chanchin ila hriat lo le I hriat nu po ni se ila hriat lo le I hriat nu po ni mai thaye a chanchin karon buat sei ve roya kan ngai thladon nia cholni zan December ni som pariat zana France nen Qatar World Cup sang ni somni panni final an khel dona Argentina an chakemo chaklawemo aro puina nep chuang lova tun World Cup hi World Cup a khel top na ber ani to mela mangthanan han ti chuak ve reng ang o a to phlengin min lo ngai thlak sakla min lo like sak vek don nia a toy zong in Leo Messi star ni na konga thil thleng poimo tak tak te karon lor dona no pan lai atanga alar chhodan thleng po apoimo zol lai te kan soidon ani ni enang le kei an fans te hian legendary Cristiano Ronaldo ne nan te khin fawa tunge thiam jok ti hi hemi te panni in kara zona tamberani tunruma hi an kan khai khin don lova Messi ngor kan soidon ani Lionel Messi nau pan lai a fans ten god ni na lungoi takle chuang taka an pek Leo Messi lo pian chua dan le no pan lai chu Lionel Messi hi kumsang khat zakwa somriat pasari zuni somni pali khan anu Silia Maria Kusitini le apa George Horacio Messi in kara Argentina khopui Rosario khopuya lo pianga in shed lo pal lo takin Lionel Messi pa hi steel factory manager ni in Messi hi an unau palizi nga pathumna ni a anu hi Argentina rama magnet siam na workshop lian bera lo thok ve to thin boka chung ko hosa taka tanga pianga ni lovani La Pulga hi Argentina khopui lai hall Santa Fe province khopui lian ber Rosario a Sailiana akum masalam chu a unau pathum te bula mang tamber La Pulga ti hi Messi ro pan la ya an ko na ni a unau te hian La Pulgita ti an ko fiam chu La Pulga ti in ano pan lai zonga an ko dana ni ta ani Messi te unau zinga upa ber chu Rodrigo ni a Matias Mes chua u chiani boka farnu anaya Marisol Messi ani Lionel Messi chung ko chanchin Barcelona legend ni thin tuna PSG star ni ta Messi te chung ko ho hi football ngai na tak ni in football at chil chung ko thla kal zela tanga ron chor chuak ti ila kan sei sual lawang Messi pian nu kum engamozat nuwa South America rama chuan economic clock chiat nana satakaron thlenga Argentina in leiba apek theilo wangin an rampo chuan boi tak zetani hemi awang hian hyperinflation sang tak omin an poisa peso lutna tlan yamna sa hle a hei wang hian boina achuaka chu boina chu thilom dan pa ngai ang mai ani chhota ani he economic crisis tuar zinga hian Lionel Messi chung ko te po antela middle class chung kwa zong deuh tho chuan he sumdin muntlak chiat na hian tuar vekani thudik tak chu Messi nu le pa George le Silia Maria te chung kwa baka Argentina mi makta duai thum dang te chuan na sa zokin na an thoka an thok rim tak zetani Lionel Messi chung ko bultan na Lionel Messi hi Argentine thisen a in European lam thisen mangaron chor chuaka ni ma zoka hei hi a chan chu api le pu Antonia Silia Oliveira te Rosa Maria le Eusebio te hi South America rama tanga piang an ni lo wangani Messi hi apala matrang api le pu Eusebio Messi le Rosa Maria Perez te hi Italian le Spanish nam chuak an ni a Leo Messi hi an anula matrang api le pu Antonia le Silia Oliveira kaktini te po hi Italian thla an ni bok soitongin thatu te atranga football ngaina atranga Sailian La Pulga hian ano pan lai atrang to in football khelangaina hle a chuti lai chona unau pa a u te Rodrigo le Matias tenen an in khel dun fawa akazin Maximiliano le Emmanuel Biancachi anua professional footballer ni ta tenen po football an khel na sa thin le Lionel Messi talent hi tuin nge musak kumlimi lekani line api anunu chuan Messi hian football theina na sa taka nei mek ti amu a talena nei ti chu amu dei to ni Silia Oliveira chuan
naupang dang te tluk lo atupa hian a hmu tawh ani a ute Rodrigo le Matias te chuan ball pe dan an zirtira mase a ute pawh chuan an tluk lo hle tian hra chuak le zel Messi pi chuan atupa chunga football thiamna chi in tu mek chu than len tira du'a chu tiang tur chuan kong ma saber a zon puita ani chumi tan chuan a pi chuan chu naupang chu Grandoli local football club a football training turin a hruai ta a chu football training anei masak berani ta ani chuta chuan Sileo Oliveira Messi pi chuan atupa chu hetiang hian a fuya Lionel engtika emo chuan khovela football khel thiam berila ni ang ati chutiang chuan a pi Sileo Oliveira in Messi support na chuaro pui hle a Messi nu le pa te chu football boot le sak turin a fui mai baka tual chung football club coach chu atupa Messi chu match squad ta tel turin angen hial bokani Grandoli te sa chuan voi khat chu Messi le a chung te chu football match en turin an kala Messi in Zieluna football club in khel en tura kalan ni Messi aya lian let le rol don an ni hloma Messi ute panni Rodrigo le Matias te po he in khela hian an tel vea ama ero chu Lionel Messi ero khel tur zinga tel anilo ate fal e mani chu mecha chuan coach Salvador Aparicio in players a thlan chuate chuan team khatan dei lo wangin alung thukim nan team khatlin nan Messi chu alu tir ve da rama rol thar zinga a aya lian vek te zinga Messi chu ko ulu ani veta ani anu le paten na sataka an fui nuwa la pulga chuan in khel chu azom veta a Lionel Messi lama bola ron kal masak ber tum chuan pa ngai takina pe chuak ve maya avoi ni na chuan a thunun ta a khelmol chunga chuan a khal koi ta chiam maya a khel pui a aya lian vek te kara chuan a khal koya a bum koala a unau te ngei po bum thawa anu le pa te ngei po in makan ti hle hemi truma a khel hian an coach po abarakai le a aya lian vek zinga chuan coach Salvador Aparicio team a tel ngala a coach masaber tana a tho nuwa Lionel Messi team in avoi khatna tan trophy an lak thei pha ani henglai vel hian kumruk mi velani Newell's All Boys zinkong masa supernatural abilities nei ang hiala soitrin coach Aparicio chuan Messi chu academy lian zoka hruai luatiama chutiang chuan tual chung naupang talent nei te chu cherpui tlin chu anna ani chuti lai chuan Lionel pa George po chuan afa pathei na chu mit ngeya a hmu veta ka wangin thei top chua pui ngai ni in a hria afa pa trainer ata na in pe ve tangal Newell's Old Boy Club a chuan an ziak lut ta ni a chung ten thei to pan chua pui ta boka heng hun lai hian Messi hi kumruk chi alani mase Newell All Boys a khel lai khan api Sileo Oliveira chu aboral lo maya api hi atalen mu chuak tu ni ti thengil lovila api thina awanga lungai na ma chon chungin football club a lu theina tura beitu api boral chu Messi tan chuan tor thiama har le a api thina hi Messi pian cham voi som le pakhatatlin ma lok khan a thlengani api thinu chuan he Argentine star hian gola thuna piangin api hred ringna alan tir ta thina akut jungchal panni awan lama ko khiani atalen hu saktu api zana alan tir na ni Newell's tana akhel chung kumruk chung hian gol zanga vel zeta khunga diktak chuan Lionel Messi heng hun lai atang to hian The Machine of 87 ti ming putu te zinga lo tel to ani a hun lai rol thar team ne thei lo tluk zeta an ngai Newell's All Boy team an soina ni a he team atel an ko na nickname hi an pian kum sangkhat zakwa somriat pasari atanga la kani Lionel Messi le anatna api thinu chuan Leo chu athana top ti tlat maya chuti lai chuan professional players ni tura he rol thar malam hun chu beisaya bo hle diktak chuan achung ko member zong le Newell's Club a coaching staff te point Messi thang theilo chuan an ngai to na ti boitlang hle a an eng hel ber pakhatani Lionel hi ti matel pui akum rual pui te ne na khai khin chuan ate fal hle a mite ang mai na lang hial a rual pui te a ya atet big em awang hian doctor te chuan a to pa chuan Messi chu growth hormone tlak chamna natna avei ti an mu chuaka
hei hi a than thei lo na chan ber chu ni dik tak chuan a patan chuan Messi en kol na tura sum sen rul chu mang an na thama tling thuaya Messi medical bill pek chun zom zel chu an ni ang chung ko hausalo tan chuan mang an pui thama tling to ani chuti lai chun Messi pa George Messi health insurance hian kumni chung cho growth hormone en kol na a huam thaya $1 sang khat vela sen ji anga yani Messi khelna Newell's Old Boys a chuan Messi en kol na sen so tumle en kol na pe kan tiam ta a ma se an nuwa mire thei Messi hne na an thu tiam chuan sut le ta ani katole ni a chenga pi le pu apa lama tanga pi le pu ta chuan FC Barcelona atanga a en kol na tur kong an zonga remruat na dan ruala nilova konga ko chaudon ta Lionel Messi chanchin ping than na lam tluang anat na en kol tu rapui tu club an nei theinan Lionel Messi pa lama tanga api le pu Eusebio Messi le Rosa Maria Perez te chuan FC Barcelona management member langsar tak chu aril ruan ne theilo mai kumsom pathum mi le kani lain FC Barca chuan Messi medical bill chu club in atum sak theina hun rem chang an siam sakta a hei hi Eusebio le Rosa te hian Argentine footballer lar tak boral ta Diego Maradona ang maya talin nei thatak chanchin an lo sarmon chiam hnu chuan FC Barca lam chu an pin thei ta ani atira chuan FC Barca team director chu Charlie Rizak ani a rang taka lalut turin an norani lungchiat thlak takin Barcelona board of director te chuan an thei lo tlat maya heng hun lai hian European club te chuan Lionel Messi ang kum rual pui ram dang player lak lu an rem ti lo wangani Lionel Messi an epkin contract December ni sompali sang ni kum khan Newell's Old Boys chuan Barcelona chu Messi lak lu chungchanga thutluk na top siam tur le chu tiang ani lo chuan Messi chu chan thei reng an ni ti soin thu chu an siam ve ta a Newell Old Boys club hun tiam azodon tamai sia chuni chin chiat lak taka chuan FC Barca coach Charles Rizak chuan man mo takle chopchil takin Messi lak lu na tur chu boy pui ta a lekha in rem na zia manani tolova Lionel Messi contract chu nepkina aziak taringot mayani Spain rama anun masa chu afapa football lipuya zuang lu tran mek support turin kumsang ni pakhat February thla khan Lionel Messi pa le achung de chuan Messi club omna Spain lama pon thua te lin anin pu chuak ve ta ngala Atlantic tuipui kama Spain a chuan anin beng bel taria no kem bula apartment pakhata chuan an khosa ve ta ani Messi chu Spain club a chuan lu to ma se lungchia thlak takin Lionel Messi club a lu kum khatna hian Newell's Old Boys le Catalonia club in kara transfer boina awangin FC Barca Academia athian tenen chuan in khelna hun an nei tam lo hle diktak chuan Leo hi friendly match le Catalan League a chau khel phal sakania reserve a hun tam zo ka mangani Lionel Messi chu angoi renga atira chuan teammate te chuan atong thei lo mo an ti hial ni in an soi chung kwa in ngai sak le in mu khom le na Lionel Messi chung de chu apa ti lo chu Spain a chuan anom rei lova huna kal zela chutlang wal chu alunga leng thei le a in lam ngai na kurna sa thin le a unaute Rodrigo Matias le Maria Sol te anu Rosario Spain atanga an ram lama an kir le nu chuan rol thar Messi chu alung leng thin le a Catalona club a football khel po ngai tu hlei thei lovin lunglen na le kho harna chuana bo boy thin le kum khat chung zet lama si ante Barca Youth Academy ta na football thatak khel anga nuwa Messi hian February sang ni panhi chuan Royal Spanish Football Federation in ziak lut turin phalna mu ve ta ni hemi kum hian in elna zong atela atimet tenen an in thian thato hle a an zinga hian Cesc Fabregas le Gerard Piqué te pon telani medical treatment farewell to best friend and Olympic kumsom palimi le kani line growth hormone treatment a zo nuwa Barcelona baby dreams team a chuan tel ve a hei hi Barca rol thar team zingaro puiber team thaber anga ngayani heti lai hian Messi hian a khel tran sawa Arsenal zom turin offer dong ngala a thian pa Cesc Fabregas chu ganar zom turin a kalta a
Gerard Piqué chuan Manchester United azom thuai don boka. Lionel Messi chuan chua adu ve lova. Chuai chuan Barcelona chun zom zel chu athlang ta zo ka ni. Leo hian kumsang ni panga khan FIFA World Youth Championship nei lain khovel hriata minga ron chertrana. He tournament a hian Golden Ball, Golden Shoe le Olympic Gold Medal a hui vekani. Lionel Messi biography a hlotlin na chanchin chu. Barca ta na khel tam tel tela a theina apunang zelin ho tu te bengkhon le ngai vena hlo chho tel tel boka. Ma son chho zela an coach Franz Rijkaard ta mitala zual hle. Club senior team a I helavin seng lu ni a. Senior team a po chuan a te fal hle. A teammate tlangfa lian tak tak te ne na training an nei masak ber trum chuan. Ronaldinho chuan Messi che dan chu aron chin chia thuaya. Thian thatak an ni chho ta renga ni. Ronaldinho Brazilian soccer legend chuan little brother tia akaw wangin Lionel Messi tan first team a lu theina ti ol sam ni in an soya. Heng hun lai hi chu kan review to hlomang Ronaldinho te Samuel Eto'o ang player langsar tak tak an na yani kha. Ihria Lionel Messi hian FC Barcelona first team a debut khela Jose Mourinho an kol Porto nen friendly match an khel trumin a khel ve ni kha. Hei hi Barca senior team ta na match masaberani. Hein khela a che that ema wang khan sport writer le fans te atrangin rating bon taka hlo chuaka. Hemi nu hian Leo hian season hlotling taka nei chhota zela. Hei wang hian Blaugrana tan trophy somthum pali chuanga nei hialani. Alar chho nuwa football legend hian World Player of the Year choi moina adong tanual rengani. Lionel Messi hian thil tam taka ti awangin magic moment tam taka siam chuaka. Trophy tam taka choya gola khung tam boka. Tuna chuan mi tam tak ten football go ti hialin an ko ta rengani. Lionel Messi mi malnun. He go thi mi sensitive takani a. Thombeng chenga ngai thei thak lo. Angoi choya. Leadership nei thatak ni lo ma se khel muala chuan go tia soi hian a fia mai me. Thombeng chengkara ai chuan ma ni angoi renga ina athlang jok fawa. Hemi tan hian Lionel hian Barcelona khopa khat. Ramngo chunga mun re taka chol venga chak thua soi fo. Khopui hulum le bengcheng in mun re tak thingtlang la taka du fo bokani. Tuna phei chuan thom re taka theinan a then in hnai vai zong a lei vek ni in an soya. Hei hi a teammate hlui Ivan Rakitic chuan a soya ni. Thlona po Lionel Messi in chungzo na thlo phalani lo hial. Hei hi thom bengcheng angai thei lo wangani. Khovel mundanga he tiang hi thlengai lo. AS football in atarlan danin Messi hian voi khat chu Barcelona El Prat airport laka thu boya thelu ta. Chu airport a thlona te chu Messi chena in chung van bawro ka aron thlok bengcheng thina ni. He thu boya hian thiam achanga. Thlona kong an son pha hial anti. Nun phung dik. Khelmol chunga athil ti pialama Leo hi mangai nanga tak nei pa le pasal thatakani. Nun moi tak mangdu tu te zinga tel. Lionel Messi hian kar chi rang tam takanaya. Chung singa langsar tak chu Audi Q7 te. Ferrari 335S Spider Scaglietti te. Maserati Gran Turismo te. Mantam tak takakol. Messi nu le pa te hi anin then to a. Apa hi kan hriat angin Messi ezen ani meka. Messi nu Cilia Maria Kakitini hi Messi Charity Foundation kol tu berani. Anu nen hian anin lei chin a thale a. Adar veilama mi ringlu te tu a chutka hi anu le mani nge. Lionel Messi chung konun. Khovel footballer ro pui ber anga mi tam takin an ngai hial le. Alar wang lai po hian he Argentine hian a pian na khwa Rosario chu aza pui ngai lova. A khwa nen hian inzom na nget takan nei. Lionel chuan an chung ko in hlui zong chu cheviau to ma se a ro hle a. Nei tuni na thatakin ala vong nung rengani. Lionel Messi le apa chungchang. Messi pa hi soito ngin George Horacio Messi tia hriat larani a. Lionel Messi no pan lai khan Steel Factory a manager na athok thin. Malam hun thlir thiam takani awangin atna chu ban sanin afapa chu football coaching a kaltira. Afapa tan trainer masaberani bok.
Leo Messi kumlimi lekani lai tual chung football club Grandolia khel lai atangin Messi pa hi afapatan trainer thataka lo ni tran dei to ni George Horacio hian afapa nen hian khamle suar har satna mangan an lo paltlang dun na sato a anu nu Messi pi ina Messi chung rila football chinung a hmuna zara Messi pa po chuan Messi tan thei to pa chua puya tuna chuan Messi agent na athoka kumtam tak chung chu Messi pa hi Messi agent ani ta ne tun thleng hian an tho dun na thaleya George Horacio hian afapalal ram chu hlotling takina en kolani soingai lo Lionel Messi chanchin Lionel Messi te tu omzia chu Messi taksa lemziak at pasari ayat lem lo hi atan chuan omze thuk tak nei vekan ni anu ammangai tak silia ta tu chu adar veilama chukaya abana lotas pangpar te tu hian chanchin makle moi takanei zia entirin pangpar lo thang ang zelin khoi hmuna po talen chu a thang ve zelani ti entir Messi ke veilama hian afapa Thiago kutlem te tu a chutira a chona ate tu hi afapa upaber mingani ake dinglam kerek chunglama hian afapa te pathum Thiago Metiole Siro te mingle an pian ni omvek bokani Lionel Messi sa khoa aban pu ma hian Iso Krista te tu ming lallu khum la ya oma hei hi sa khorin na chin chiana ni anu le pa te hian Christian sa khorin na mangin an enkol seiliana Christian sa khoa avuan ti entirani Lionel Messi nickname chungchang kumsang ni pasari Copa del Rey semi final a Getafe la ka gol ro pui taka khung nuwa fans te chuan Messi donati an ko chana he gol hi sangkha zakwa somret paruk World Cup a England laka Diego Maradona a gol nen khan ain an em wangani a lelama fans te chuan la pulga tin an ko boka hei hi Spanish strong ani the flea tia le linani tuna chuan a fans te chuan god tin an kowa aum sia chu the greatest of all times tinani tin Messi hian nickname atan la pulga atomica nei boka hei hi a chan chu apalen lo wangin leihip na center of gravity niam zo ka nei wangani hei hian hnung le ma sir zonga chet son na konga apui rang takin ain her kwal zung thei direction a thlak rang zo ka ni anti hei wang hian a minglema la pulga atomica anti ole alar nu a chet dan chu khovelin a hria kan soi thleng to lo wanga ama tran tu teril rulwa tu ber chu Messi hian World Cup choi se ti hi ni engponi se World Cup a choi emo choi lo emo Messi thatna le larna kiam pha chuang lo khovela a berni hi thil har sa takani football a phei chuan thiam ber tia soi hlei thein nom lova ma se an trophy la ka te khovel huwa pa choi moina an dona te a chiar thei thung thil pakhat chau FIFA in khovel footballer thaber award an pek Ballon d'Or choi moina hi ani he award hi football khel thiam le che thaber hne na an pek thin ni in khovelin an ngai hlu tak zeta footballer ten he award hi donan chak le an dream berani mi pakhat chuan he choi moina hi voi sari zeta dong to a adong tam ber do tu chuan voi nga adong to bok trum sari dong tu hian sangni pakwa sangni som pakhat sangni som paniate sangni som panga kum sangni som pakwa le sangni som ni pakhata te adong to ani chupa chu tu dang ni levin tuna a chanchin kan soi Lionel Messi nge hi ni trum nga dong tu kan ti kha Ronaldo ani ve thonga Ronaldo do ta dong tam ber te chuan voi thum man dong voi thum dong tu hi mi pahni omin abak chu voi kha den an dong ani an dong chun zom ngai to lo tlukani ma se Messi ero football khovel ron dai lu atangin FC Barca senior team atel tran tira tangin sangni somni pakhat thleng khan choi moina la theidin huna ala ding zel a omzia chu season khata che thasatlia ni lova a hun pumin a che char char tur chuan injur thiam nei na dei lova pian pui thiam na yangai football le Messi hi soi ran the ni lova football hian Messi hi aron zong chuak zo kani ma zok khovel footballer thaber ber te poin an fakre lova an fakna o ka ero soilang tel kher lavila kumlimi lekani laya api Sileo Oliveira in football thiamna chinung Messi chung rila amwa api chuan Lionel
engtika emo chuan khowela football thiam ber ilani don ati chuan Messi chu a khalkala chu chuan chakna pe thina ni a talent musak tu boral to api hriat rangnan a pet goal apiangin tun thlengin kutzung chal pahni in van lamala kok thina ni hetiang khopa talent nei tha football hi apian puyani tia an soi hial Messi hian talent ti pun poimo ziale thorim na tel lawa talent ringota in nga a fu lo zia soya ma taka ka practice a tlai taka ka bang thin nitin kumtin chu ani danani voi khat lar chhuwa ka hlotling tur hian kumsom pasari le ni za som pali vel rim takin hun ka hmangani ati ingai dan ron ziak vero le